Nitin Isua nen ngaithlatu zawng zawng te in zavaiin tuk thar chibai kan buk leh vek che u. Tukinah chuan i chatuan hmun tur khawiah nge tih kan ngaithla ho leh dawn a ni. Pathianin khawvel a hmangaih em em a, chutichuan a fapa mal neih chhun a pe a, amah chu tu pawh a ring apiang an boral lo va, chatuana nunna an neih zawk nan Johana bung thum chang 60 sual hi a awm hran lo titute nen kum tam kan lo inhnial ve tawh a, anni chuan mihringte hi kan nih phungah hian kan sual lo va, mahni hma kan sial hek lo va. Midang thatna tur an zawng zawk thin tiin an sawi thin a. Chung mite chuan chanchinbu te hi an chhiar ngai lo emaw ni aw ka ti zawk hial thin. He khawvel hi zawng inlaichinna kehchhiatna, thutiam sut lehna leh sual inlarna a ni tih hre turin Han thlir zau em em pawh a tul hran lo. Sual hi chu kan kiang velah hian a awm reng mai. Khawvel politics atanga tualchhung politics thlengin inhuatna, khakna leh eirukna a awm a ni tih i hmu thiam ang. Sual leh a thil tih te a awm chuan hremhmun pawh a awm tihna a ni ang. Nova hun laia thudik kha. Tunlai hunah pawh hian a la dik reng a ni. Lalpa chuan leiah hian mihring sualzia chu nasa tak a ni tih leh an rilru suangtuah zia reng reng chu sual hlir a ni fo mai tih a lo hria a. Tichuan leiah hian mihring a lo siam tak avangin Lalpa chu a inchhir a, rilru nat nan a hman phah ta tih Genesis bungruk chang nga atanga chang rukah kan hmu a ni. Pathianin he khawvela thil dik lo, sual thil tih te a hmuh khan a rilru a na a. A chhan chu mi zawng zawng hi min hmangaih a, keini pawh inhmangaih tawn turin min duh a ni. Pathian chu dik leh thianghlim a ni a, a famkim avangin sualna nei lo a ni. Engtik nia emaw chuan heng thil dik lo te hi a la siam dik dawn a ni. Lalpa hmaah chuan ani chu a lo kal dawn a ni. Lei rorel turin a lo kal dawn si a, khawvel hi fel takin ro a rel sak ang a, mitin te chu an thu takin ro a rel sak bawk ang. Psalm number 16 chang 13. Chuti chung chung pawhin Pathianin duhthlan theihna zau tak a pe che a, amah hmangaih chu i thlang thei a ni. Sual pawh he khawvelah awm a phal avangin duhthlan tur pawh a awm tir reng a ni. Nimahsela vanramah chuan sual a awm tir tawh lovang a, vanram chu hmun famkim a ni si a. Vanram chu hmun famkim a nih chuan mi famkim te chauh chutah chuan an lut dawn tihna a ni. Amaherawh chu harsatna a awm ta. A chhan chu nang leh kei hi mi famkim kan ni si lo. Tumah hi mi famkim an awm bawk si lo. Chatuana nung tura siam i nih chuan i famkim si lo va, famkimna hmun vanramah chuan i lut thei dawn lo tihna a ni. Khawiah nge i kal tak ang le? Bible-in hremhmun a sawi a, Pathian chu a va tha em? Vanram kan luh ve theihna turin Isua Krista kal tlangin kawng min siam sak a nih chu mawle. Pathianin khawvel a hmangaih em em a, Chutichuan a fapa mal neih chhun a pe a, amah chu tu pawh a ring apiang an boral lo va, chatuana nunna an neih zawk nan khawvel thiam loh chantir turin Pathianin a fa khawvelah a tir lo. Khawvel amah avanga an dam theihna turin a tir a ni zawk e. Tu pawh amah ring chu thiam lovin an awm lo vang. Tu pawh amah ring lo chu Tuna pangin thiam lovin an awm ang. Pathian fapa mal neih hming an rin lo avangin Johana bung thum chang 60 atanga 80 hremhmun hi a awm chiang a, vanram pawh a awm ngei a ni. Krista thlang la, thiam loh channa i nei lo vang. Duhthlanna chu Lalpan vawiin hian i kutah a dah a ni.